Naupang zauva ziaktu Silal Hruaitluanga he thawnthu tawi hi ka thian duh tak Thangzauva champhai tan ka hlan e. Ni chu kawlah a liam dawn ruai tawh a, an khawlung phun lian tak bulah chuan Zaua naupang bal hrip hrep hang lampang silipar pawh bun lo chu a ding peu alh a. Khawthlang lam ni nala chhun phak lam ram chu a thlir dauh dauh a. A lan dan maiah chuan naupang te niin lang mah se ngaihtuah ril tak a nei tih a hriat theih hle. A thlirna lamah chuan kawngpui a lang var deuh ruak a, chumi tawpah chuan hmuh tum a nei tih hriat tak hian a ring a fan leh iak iak thin. A hmu pha lo ni ngei tur a ni. Beidawn hmel deuhin a hma a luang hnah zum sil sel, lungphun rawn hawlh pha lek lek thenkhat chu khawiin a seh leh neuh neuh thin a. Ni chu a la tla fel chiah lo deuh. A hma zawn hla tak bawk chhak tlang lam chu a chhun no ngial a, bawk chhak tlang chhip phul hmun a thianpa nen an in kung fu na thin hmun leh hma chu a hmuh theih riak a. Chung lamah chuan peng leng rual hian phingphilhip thlawk sang zual leh rannung te deuh chu inchuhin an thlawk fua fua bawk. Thlifim a rawn thaw heuh heuh va, Zava kawr hak lai a kilhna awm tawh lo chu a chhem leng leh zeuh zeuh thin. A dul leh awm bawr vel chu chhun lamah hnim bawh petna lamah a duai lo hle tih hriat theih turin hmawlh leh thing zum thenkhatin a tai ranna tih hriat takin a rang riai ruai bawk. A lan dan maiah chuan naupang fai leh fel fik fek thin chu A ni hauh lo mai. A kekawr mawng ṭet uai dir der te, a tukhum sam buk chhar te, a sam thur be bu kara a hmel lo lang, a hnap hruk faina tih hriat reng reng, a beng thlenga inrin dum phei ria te, a hmui rep khir iai uai te han en mai chuan amah chuan bal tin reng hian bu an khuar ta bik emaw tih mai tur a ni. A hma lungphunah chuan A ro thil chu a chep ve ram a, a khat tawkin a thianpain a pek sei ro kherh kak chu a khawih leh zauh zauh thin. A ro hlu, nghathal, kaihbu, tlengte thla, chak ai bawppui, Bruce Lee-a thlalak, chemte hmawr bung te chu thil ropui lua chu ni hauh lo. Mahse, Zau-a erawh chuan A roh hmel hle thung. A thianpain a pek sei rawk herh kak nalh teh chiam lo. A chul a chul leh hauh hauh thin a, ni chu a tla fel ta. Ni tla liam tawh in tlang sang thenkhat a ka en phut te chu a mawiin lung a kuai hle. Mahse, zau atan chuan eng he hu a ni lo tih hriat takin chu khawvel mawi tak Lunglenna in a bawh chiai chu hnuchhawnin an in lam pan chuan a kal ta hnak hnak zawk a. A rilruah chuan a thianpa ni chin lawka a thlah liam tak, hmun fian rial leh hmun khawhara khawsa thin chu a ngaihtuah neuh neuh a. A tuk chu inrin ni ni vangin sikul an chawl dawn bawk a. A thianpa te inah chuan sava veh pa zuk len leh ngei chu a tum ruh hle a ni. Eng mah in a dang tur a ni lo. A thianpa in ka thangkam chu a awk ngei ngei ang, phuan ber leh khawih thuang kungah thangthleng ka kam teuh a, chu phei chu a awk khawp ang, lo kal ngei ngei rawh aw, a nuam viau ang, a tih barh barh kha a la theihnghilh lo reng reng. Chu thu chu Naupang zau atan chuan sawmna rawl mawi lutuk a ni tlat. A tan han hnar mai chi zia zang a ni mawlh lo a ni. A nin lam pan chuan a kal chhat chhat a, kawng sira hnim hnah thenkhat chu pawt bungin a seh leh neuh neuh thin a. A chang chuan thil tui lo deuh a seh fuh ni ngei tur a ni. Ner nung nung chungin kawng sir hnim zingah chuan a chil chu a chhak leh pharh pharh a. An in a thlen dawn chuan thil hriat chhuah thut nei ni awm takin a ipte pawl sava ve ipte chu a dap rak rak a. Hnim hnah zawr tak duk deuh tawh fun chu keu dek dekin thlang dar panga lo awm ram chu a en zauh a. Lungawi tih hriat takin an in lam chu a pan leh ta a. Mahse, inchhung an luh dawn tak tak erawh chuan eng emaw hlauh nei ni awm takin a tawi deuh hrat hrat a. An inhnuai lamah a u leh a pa ten rangva an chhuri bur bur chu a hre reng a. Inchhungah chuan tunge awm tih hriat tumin a bih leh dak dak a. A piin tap chhakah mei vil pahin tuibur a lo zu hlat hlat a hmuh chuan rang takin a lut ta thuai a. A pi bulah chuan, Pi, hei thlang dar ka rawn hawn che asin, tiin Nilenga a vah chhuah hnua hlawh chhuah chhun chu a phawrh sar sar a. A pi chuan, Sente, ka va lawm em em ve aw, a chhungah hian bumal kan thun ang a, meia kan rawh ang a, zanriah hmehah kan hmang dawn nia aw, tih pahin mei chu a tuah tha sauh sauh a. A pi nena tap chhaka an awm dun rak rak lai chuan a nu leh pa, a u leh naute hnathawk chu an rawn lut a. Zava chuan a hmu lo der tlat a, eng emaw tak chuan a nu leh pa emaw, a u te emaw chuan an hau leh ngei dawn tih chu a hria. Phat dan tur a ngaihtuah char char a, ngaihtuah chhuah tur a van tawh hle. A chhan chu a thiam ang ang a, a awihawm thei ang bera a phuah kual chiam pawhin an vawi khat kuk emaw chu a hlawh deuh ziah. A pi chuan chhan thin lo phei se chu talhfiak a dawng fo ang. Zanri ei lai chuan Zaua chu a pi leh a nu inkarah chuan a thu a, chhun lama a vah bo daih na chhan chu tumahin an la zawt miah lo chu Mak a ti lek lek tawh zawk a, chhimbawng bai, nghapih kan leh dai luah chhum chu an chawhmeh tlang lawn a ni deuh mai. Tumah chuan chawhmeh chungchangah chuan buaina an nei lo tih hriat takin an hmatiam hmiah hmiah hlawm a. Amah chhangtu tlangval hre tan tir tawh chuan a hlauh ang ngei ngeiin a lo beisei ang zawk a ni mah awm e. Khawnge vawiinah i len bo? Tui chawi a ngai kan tih kha i hre lo vem ni? Nang te lah hi thu i awih lo lutuk mai, a rawn ti chhuak ta a. Chutah a pa chuan, Ni ngawt mai, engti zia nge mawni, sawi ang reng reng hian awm i tum loh le, ka la vaw tak tak ang che, tih tur pawh ti tha peih lo chu mi ang lo zia a ni ngai ka tih fo thin kha. I u te lah hei an ha em em a. Nilengin sikul an kal loh laiin hna an thawk tauh tauh a, nang lah in hnathawh laia relh ruk bo dan ringawt i zawng mai, a rawn ti zui nghal charh charh a. Pa ber a rawn tawng chhuah chhunzawm nghal avang chuan tumahin engmah an sawi chhunzawm mai lo. Chawi kham dawn hnaihah chuan a nu chuan, Sente, i pa sawi kha hre reng rawh. Vawiinah khawnge i kal reng reng thinrim hmel vak lovin a rawn ti a. Zava chuan, Ih, ka thianpa Hruaia nen thlang dar kan veh chuan ah a sawi zawh hma chuan a nu bawk chuan, Thlang dar kan veh i tih loh leh Sava kan veh i ti ziah. Ei khawp tak tak la i hawna zeng pawh ni si lo. Vawi khat mah kan thu lo chuan chhuak tawh suang che, a ti a. Zava chuan nem takin, Aw, a ti bauh a. A mittui chu a parawl deuh kuang a. Chu chu a piin a rawn hmu leh kher a. A pi chuan rang takin. Sentea hi hau hau suh u, ani chiah hian ka ei duh zawng min rawn hawn thin asin. A engama hmain in hau nghal ziah mai, a kum a la nau em hi. Tiin a thla vang a rawn hau a, a u te ho chu an ngaihdan a ni vak lo tih hriat takin an tho tliar tliar a, a nu bawk chuan zawi tein. I pi lah hian a duat sual vek tawh che anih hi. Khawmaw? Ehe! I dul te chu hnim in bawh leh tawh ni maw? Ching tawh suh vawiin zat nge ka tih? Tih pah chuan a lu ah chuan a kuk ta lawl lawl a. A piin a tawk a tawk, naupang kut thlak te i vet thin suh u. Sente haw lo kal rawh hetah i thlang dar min hawn hi a tui ka ti te a nia aw a rawn ti a, mittui tla par chungin a pi awmna lamah chuan a phei ta a. Chu zan ang chu a tan chuan hun mikhual a ni lo. Sikul an chawlh tlai lama a thil tawn thin pangngai a ni. A mut a lo chhuak anga a reh leh mai dawn. Tin, a nu leh unaute chuan an fiam nui leh awr awr dawn tih chu thil nih dan pangngai a ni. Mahse, a hriat hnu vek ni mahse, a hre si lo. Chu hunah chuan ama tawkah a thin a rim a, a nu leh pa, a u leh naute a hua a, a pi erawh chu a ngaina zual sauh thung. Amah hautute chuan a tan ei tur an tuak a, amah chu an hmangaih ber a ni tih erawh a la dawn pha si lo. Mut chhuah avangin tapchhakah chuan a thu bu leh luk luk ang a, a tuk lama a thil tih leh tur bak ngaihtuahna a awm miah lo. Hnathawh lam a lang reng reng lo. A mut chhuah tawngkhawngah a nu leh a unaute chuan Sente va mu rawh an tih chu Lungawi taka zawmin khum lam a pan leh hnu hnuang a, engmah pawi sawi lo rilru thianghlim tak chu ngaihngam takin a mu leh siai siai dawn a ni. A mut laia a nuin duat taka a chalsam bal nin nian a rawn hui kian te, a puan sin lai dim taka a rawn siam that lai te chu a hre reng reng lo. A rilruah chuan thil pahnih pawimawh em em a awm. Chu chu a thianpa Hruaia leh a sairaw kherh chu a ni. Chu a hringnun hlimna thlentu nia hriat chu kum tam vak loah sirah hnawlin a tana a lo pawimawh thin zia erawh a hre leh tawh hauh si lovang. Chu naupang pawisawi lo nungchang mawi a neih theih duh vanga zilhna dawng si thin naupang zaua chu amah hautu a nuin duat taka a chul tak hliau hliauah chuan tui takin a mu ta siai siai a.